But when Jesus heard it, he answered him, saying, Fear not, believe only, and she shall be made whole. May God bless you. Amen. Isu ero chuan chu thu chu a hriat chuan hlau su ring mai ro chuti chuan adam leang atia a changa kan hlau lovanga kan ring mai ang lalpan malsawm che ro se. Amen. cái tổ thắng đó mà cái này cái